lor khom episode za som nga na atak ngeya thil thleng oi harle rap omte part 1 thil makle dangdai rap om tak tak social media le newspaper kal tlanga kan riat bak hi tam tak he khovela hian riat tura oma a then te chu kumsang tam tak liam ta ami te kumza tam liam ta ami te po tun thlenga multhi la tiding ur thei khopa rap omle chi bai omte anni hloma tun truma po hian chu tiang zingami atak taka thil thleng then khat kan tar lang don ani pakhatna nu pakhat thu thlenga tang kumsang ni som pasari February ni som paruka khan Ohio wa charge volunteer pakhat chuan 911 akola hun engamo chen kalta a apitar lo en kol thin kum som sari pangami chu a omdana danglamna omin an ina chair pakhata chuan thok theilovin atan tlat thu aron report ani Jupiter Barbara Foster in police ten an wathlen chuan an thil mu chuan a thongin mak an tinge mai Barbara Foster chu pound zanga somnga layarit ni in chu thu thleng chu a tho san theimiao lo awangin avun te chu alo in char bet vek to hi alo ni a kum khat emovel chung lai chu thu thlenga chuan alo tang to ani aru te chu alo moi to awangin chan chuak tu ten ina tanga an lak chhuwa po hian aru then khat chu atliak nual nge nge ani a in chung omdan le arim vela tang chuan Barbara Foster chu mi thil du lo pai khom te chara khol khom chiam thin ani ti a riat theya a in chung chu arim chhia ina trop le a kongpuya tang poin arim chhia hi a riat the ani damdo ina chuan Barbara chu hruai ani a ake veilam chu tansak ani vanduai thak takin thakhat chung te me umai damdo ina a om nuwa zirtir tu hluile ran ngai na em thin ni bok Barbara Foster chu March sangni som pasaria aboral ta ani pahni na mani inti hlum naram noire aoki gahara hi mani inti hlum du ten an pan thin mun ani naringot po hi thil tri bai om tak ani to hrim hrima the Golden Gate Bridge tilowa chuan khovela mani inti hlum na mun larber ani hialani ma se he mun tri bai om na le rap om na hi heta mai hian ala to phau lo aoki gahara mun hi a hrang nia soi a oma hei hi thil om tak po ani rengani then khat chuan ramhuai sawa tengu anti mai chu churam hnoya chuan a thlok kwal thin ni in an soya chulai ram hnoya kalmi hringte nu ma ommi lova an bo thin chan po chu tengu le mani inti hlumte tharau wak velin anti boi thin wang nia an ngai ani chu mai chu alani lova helai mun ti hlo om tu le ti tri bai om em tu mai pakhat chu tiang khopa ramwak mi hikers tele mi hring bo zonga kal tam tak an om thin chunga chulai mun are tlok mai chu ani hei hi chan chu aram leilung om dan le thingbuk tam tak te awang baka tlang ka nga tanga in siam leite a om nok wang nia an ngaya heng ho hian thom hriat theilovin asiam ta ni in an ngai ani thoma hriat le hriat lo en chin nan then khat chu an han au waka ma sela an om na chin te bak chu ri chuan apel thei reng lo ani pathumna sang tam takin an chim ral October sang ni som pasaria Brian le Susan Rose te chuan Weldon Spring California chuan in an leithara nimasela an in leithar chuan mal som na ain har satna na men lo a thenta ani an ina chuan maimom tam tak mai hian bu an lo khwa reng hi alo ni a voi khat phei chu Susan in bol lai chuan in chunga tangin ron tla a Susan chu alo omsan man hlova tui chepai na lama arangin tuin na tleng lut ta ani Trust chung kwa chuan insurance company ale an in nei tuma sa telaka chuan complaint an thelut tange nge a hemi ma hian an thei ang chuan an lo be ve boka ran nung thana lo chi hrangin an in kom kar kilzong song te chu an ka pa om zia ero chu a om chuang lovani kumsang ni som pahni alo ni meu chuan an ina chuan maimom khopui an din tharemoti mai turin maimom sang tel te meu mai chuan bu an khuar tareng maya sanga an tling hialin an ringani lo thei lo awangin an in chu an chhuasan alo ngai ta ani
kumni alo ve le meu chuan chuan in kumni chung lai mi hring lua tu om to lo chu mai momin alo khat zota a an in du lai an du taka an lei chu hun rei lo te chungin mai mom sang tam takin achim ralta ani palina serial killer in March sang ni som palia chuan Catherine McGaw i chuan North Kantia in pakhat chu lua turin contract aziak fel chia a in nei tunu chu Sandra Travis ani a in lua atanga thlatam vak lova zan khat chu Catherine le athian pakhat chuan serial killer lam documentary chuan ena chuta enge mohria chwa thut nei ni om tak hian an in ena an thungil ngal zot maya until en laya tol thana in thalak an tarlan chuai chu tuna an ommek na in ngei mai chu alo ni a Catherine in lua chu serial killer Maury Travis Sandra Travis if pa chuan alo lua thin alo ni Maury chuan chu in hnoya chuan mi a soi sakna room te siamin ami man te chu an thi thlenga ngai sa in an ru ro te chu alo da khol thin ani Catherine chu Sandra ibula chuan kal ngalin an contract chu ti top turin a hrila ma se Sandra chuan alo phal ozong lo maya St. Louis Housing Authority te anin rol ta ka chuan har sana dang om lovin Catherine chu a in thiar film thei ta chawani Maury Travis chu meichia som pasari lai mai tha thu buai orti ran tu mek lain ama nun na alo la mana athil ti swala wang chuan thremna a mu man talawani pangana khonge Pedro Alonso Lopez a om kumsang khazakwa somria ta khan Pedro Alonso Lopez chu Ecuadora meichetli rol kumsom pani mi bazar kal lai chu shwaibo atuma wangin man ani a he thil hi meicheno pang somnga pathum lai mai ruang an mu chwa nu loka thleng ani police in an man nu chuan Lopez a chuan meicheno pang zathum lai mai atha thu ain puang taruk maya Lopez a chu salesman kongbo apan turlam hre mai lo lema achang thina meicheno pang a mu rem chan te chu an chung te hriat lo plan chuan hruai sangin a rubova apong sol nuwa athat zui ta thina ni police te a hril dan chuan chung no pang te chu vanram an kal ngei theinan atha kher thin thu a soi maktak main hemi swal tak hian kumsom paruk chung chau jail tang tura hremna a hmuwa kumsom pali chung chau tangin kumsang khajakwa somkwa palia khan chwa ani zui ta ani an chu atanga darka reilo te a Lopez chu dan lo anga Colombia alu awangin man ani le a heta hian kumsom ni malama atol than awangin thiam lo chantir le ani a nima sela ril rubuai anga ngain ril rubuai en kol na a kumsang khajakwa somkwa paria thleng en kol ani a hemi kum hian chwa ani le ngalani kumsang ni som ni alo her chwa chuan Lopez a chin chang hi tuma reng rengin an hrelova athi le dam hriat ani lo awangin tuna po hian khoilai emo a chuan athil chin sol rap thlak tak tol tha chu alo chhun zom le thei tho mai chuti lai mekin ama ho tu then khat ten arukin an that vigilance style killing nia thu thang om po hi fin fia thei alani chuang lo ani parukna lung ang tak mai no te chu kumsang khajakwa somnga panga a chuan Zara Abu Dalib kumsom ni paruk mi chu darkar somli paria chung naw avei nu in Morocco damdo ina hruai ani a damdo in anwa thlen chuan nu pakhat raiche athi hi anwa mufu hlau maya a hlau tak ema wangin Zara I chu a hole ta top maya ni reivak lova anaw veina chu alozia oma nun phungpa ngai takin a om chunjom le theita ane naw chu anei tamai lova achiat bok hek lova hunte local zelin fa pathum lai mai la in pi hial aloni ta a anaw ve tanga kumsomli paruk nuwa chuan Zara I chu apum anatawak maya doctor ten MRI manga anan en chuan apum chunga chuan thil sakhat tak hi an muta a chu thil chu kumsomli paruk lai mai liam ta a anaw te lo piang talo kha alo ni reng mai Zara inaw pai chu apian mangle a omdan diklo awangin a chula tangin apum puya alo in son hi alo ni a naute chu apian miaw lo awangin
a ko chunga chuan bok angalo omin thil sakhat tak maya alo changta a darkar li lai mai thei top chua doctor ten an zai nu chuan zai chua alo ni ta a zara abu dali pichu kumsom sari chuang ani hnuwa note lung ang maya sak nei ti in hriat lar alo ni ta ani lor khom channel ilo thira wangin lom thu kan soya lo like in lo subscribe la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don nia